Ole, Rumliana YouTube channel thir tu te in Java in chibaivek ule Veni February ni sari kumsang ni lesom ni pathum thole ni ani a hun tha hun dom tak changa mang theu turin du sakna kan hlan cheu ani e keni channel hi tun lain thuthar kan update le thei me ulowa khotlanga boy har sat lusuna kan to na sat em wangani e karkalta ningani khan puzara ramriak chu chau takin ramwak mi ten athama andai chok lol maya in suai thlen ani hnu loka aboral zui tamaya hetinga chiat kan to mek la hian saitual venglai branch oime president SEC member ni bok pulung mona chu accident awangin kan chan zui le lau mai bok nen boy anal he maya ti chuan Sunday February ninga kumsang ni le som ni pathum khan kapa te unau jinga upaber dotto kapalal bela nupui kanunu thangi chu kumsom riat me ni in kan sun zui le lau maya hengte nuai ani awang hianin thuthar ron update po har savio maya clear tu te pon be se tak tak in nei kan ring thina in mi hriat thiam na kan dil ani e engpo ni sila tun tum chu nimin lam van du na thleng chungchanga melthum branch suai tu te kan biak na record hi ngai thazui la a thome Ole Rumliana YouTube channel thir tu te tuna hian melthum branch uaime treasurer pu levia vanal ruata puruata kan beme kani e ole puruata inkom na hun thadeu mai minhan pe a kalom hle mai chibaile Ole chibaile o puruat hei nimin lama in veng chung melthuma khanin ruang charan nile ngot mai nia apoi thin he maya ta khang khotlang ten uaime ten in buai puina sa ti te po kan lo hria khami van duaina thengle in han mu dan te in buai pui zui dan te kha soilan rem chang in ti te khongai takin min han sil mai don em miang ni ni ani min khan na thokin kan oma chuan kan vice president puma somzul hi min ron phone a hey police lam min ron phone a ruang an char le ni oma mel nga khan lovakal event sin ta che min ron tia chuan atulang angin an han che nga la i ani khan police lam khan ron phone na khan i barbet wer thir chena turang chi players te po le chempui te po rong king thala an ron ti wang khan ti khan kan hanin siam hala chempui te players te le weme hian hetiang helai veng mor kan ni awang hian ko pui mor kan ni wang hian enga moi kan to ka wang hian puan nei sa hi kan nei boka puan mithi enga moruang han khu me na turang chi chung te chu kan king thang hal boka ti khan kan han thleng tha ania police lam khan lo om to a police lam khan forensic lam kan lo phone a kan nga lok ngai don ni antia chuan khoi le khoi che chuang lo chuan kan han ngai chang ta chuan ke ni khan hetiang ani chuan kuang te po angai nga kan tia ke le kan kuang en call to mystery association chairman president ani zoke chumi ne chuan kuang lo han ngai tu ang miang lo bui puyang miang kan tia kan tlan chho le a chuan forensic lam ron hen po khan ti khan kan thleng tharwal deuh tho chu ni deuh mai a kuang nen chuan chuan ania lak chhu khan han tum chho tan ta lak chhu hi soyang khan barbet wer ate khan alo kang tang awang khan alo bat nok ve do wang khan kan han chep chat nok a arim kha ana ve to ang renga arim matanga hria kha ania kan pen le lok du chu I heta abula motor chhia om khan arim ana lutuka wang khan engemaw a omani helai vela hela te khami ina mu khan nia police an lo hriat tir khan ni mo chu khoi vel pon wam to lo khop me a amar chu kan tlom ngai thei sam zela chuan police tenen kan veng chung mi tlom ngai then khat tenen kan han la chuak ta khan ni maya a mel hi mutlak om to manglova apian thung le engemaw kha
chu ale danglam lutuk lo chuan ka hria keima hmu tara chuan amar chu a kut ke vela po hian engemaw a ser han hmu tur awm ang chi te le engemaw kha a taksa hi chhe ve deuh hlek to wang khan a awm lem lo a voinah hian hei an postmortem in an khoi vel tura ka ngai a voinah hian falkon lama mo chung te chu ani maya ti khan forensic lam khan an han en kual vela chuan police motorin ZMC lama kan uaime kuang nei sa ang chuan kan han da an phur phei ta khania chu kan hriat chin chu ni mai a ani chu olekha in lo boy maya tang pui chuin soya chuti ro chan tlen then zo bel taila tikhan daring za vel bor nge ruang kha anjuk mu hun hiniang police lam soidang khajon dar som pahnih le achan ve vela phone call kan tong an tiamo chuan keini po kha kan in chu ta tang khan police in khan ron phone a usoma pu kan vice president ron phone khan kan chhun thil ei ma deuh hret som pahnih le linga ti vel bor niin ka hria kan ei man lo vel che cheng kan chuk thlangal rum ani ani chua heta ni amutu lampang deuh po khan min ron bi ani min lam khan amaro chu ka buai wang khan report thiat tok lai kan lo ni bok ne kan tit thei ta lo khan ati khanin muan ne kan hria dang khan sa tha ip chunga alo in khung ti vel bor te kha ma khati lai mu ani dat alo om dan tak kha enge chiang deuh hlek ten an sui khalai kha chu engma in khung om lovamo a then khat ron hmu khan a hnu a ron thleng chhunzom ve khan I keini khan uaime lam khan I silpolin a puan nge aniang tui puan an ti tui englo na na khung na thin ang kha a pum then thun silpolin man tom chi kha kha uaime khan kan leya chu chuan I kan da a chuan puanin kan tuam tho boka khami khan kan hum chuak ka kan zon chuak a ruang kan zum hu tira khatiang ang kha chuan engma in phun le engemaw om chuang love lai ka chu ti chuanin khatila in hmu na lai tak kha chiang deuh hlek ten min han sil le ta che kan hmu na lai hi helai kan hriat dan jok tura chuan trinity train kan kal tha a tong trai na mual kan ti maya dor te po om khamo mel nga kan tia ke ni chuan khami ha kan pel tha hreta chol buk lo ma saber kha luang mual ania luang mual chol buk ania chumi atang chuan metar som thum vel ania nga ani arong lo om na kha kong chu a hnai lu tuk lem lo ti na ni mo imo parapet ko lungrem ko kha oma chumi a tanga han liam thamai ang chu ang fit par lungko atang khan fit som bor vel aniang arong lo om na chumo alu lam kha a hnuai lam zong deuh hlekin a lo oma chuan ake lam hi alang hret zok ang vel ani a om dana khan mo ni ti chuan ama kha enge meichia nge mi pa meichia ani ti chu a hriat theia amaro chu enge niang a mel ang kha chu mutlak om to lo sa khanin a mel te kha chu a hriat thei to lo na rualin a thuam in bela vel kha han soi thei te omem keima hmu ve chin kha ni mai anga kor enge niang korlum dum a oma hen a var in triala chuan ti sat ban tlon I ang hi hak thu boka chuan ake kor kha skin tight kan ti ang chi te po om lem lo ang chi khatiang ang kha achunga hian pahni thawa ha avar le adum material tha adung zong in mo adung zong in a trial tha achunga mi khachu alum lam chi ang reng deuh ang kha ni chuan phei khok sen puan phei khok kan ti ang chi phei khok sen hi bun boka akut veilam azung la ya hian zungbun a bun boka
peng be a be boka chu kan hriat thei chin chu ni deuh mai a kan hmu ve chin chuanin ama kha figure omvel kha hriat thema san zong vel ang fit nga bor vel ani ve anga kuanga kan han da po kha na thol hreta amaro chu a khup te khatiang kha amar zai to lo wang khan a thlep be deuh hleka wang khan kuanga kha chu na thol ani mai a fit nga bor vel han ani mai chu ka ring deuh a ka ngai dan chuan ani le mo ta khan ama atang sim sim khan identity ani na han hriat thoi deuh na tur pa hmu om lem lo ti na ni mo lem lo ni chu kan soyang khan a lo rei ve to deuh hlek ani mai theia entirnan na china po khan kha engemaw rin hlel deuh ani thei mai ngem tiang chi kha ka tonga a ser han tiang vel te kha chu hriat hlei thei loin ama kha enge aduk the thua ai adum mithi dum mang mo ruang adum mang velang por khan om to wang khan amara chu police lam kha ka wa sila tukina khan voina hian postmortem man khoi do na chunga te chuan alang thei ve mai the sin chu an ti amo ser ang omang chi a po chu hriat a har to khop mai nimin a kha chuan mo adikang ni ahun kha halo liam ve deuh hlek to ni nan tak ma ruang din mun atang khanin ti chuanin kha in han muwa teng kha din mun an ni a han siat le thei kha an ni lo ta engtinge tuna hian mo house lama dan ni ta ama kha an ani na kha confirm ni ta lo se kan sarkar kan thunei tu te kutain hlan hlen meng nge ami branch khanin a ruang ti kha lo mai in tumang le elaya chuan nia kan soyang khan nikum lam khan sulai ke sanga cholbuk kan ti maya dar to veng cholbuk ania aminga chuan sulai khan ruang thar kha om to boka kha kha chu che tho kha tero kha kha chu ti hian kan veng chu kan lo ti thei ang tok kha kan lo ti a kuang nen kan tha apa ka kha chu kan zui lem lo i khami po kha riang vai than mola ani na hriat ani tak lo wang khan i police ku da heng an da mai khalai vel kha chumo ni zui je kha har san chen om ve the san me magistrate siat puina han ti vel kha ngai bo thin box lo phum ve ngo ta po kha a le lama chuan a we me lam hming chiat na te po kha ni pal ve theile de yamo khalai kha ke ni chuan ka kan kami kwa kan lo tha kha kan ti thei chu ni mai a ani chu pule vi tlem kan zo bel le lok tenga ti khanin ruang mu an ni ta police te an ron thlengatin forensic lam te po a report tak te ka chu hriat thei chu lan ni chuang hau lawanga enge mishing kutura boral ni hriat nge odmo engemo a han boral anga ngai an ni de ngai an soi po ka hrelo mo chulaya chuan rin thu kan nei dana chuan khami a hmuna thi nilovin thi sa an ron pai hi ang kan tiamo kan rin thu ani chu police lam te pon rin thu vek kan ngai tu dan khania nge niang heta lo tual thi to arim chia tak tak ma i helai rem changa ron la in helai mun fian riala an ron nam liam mai ni phengem ama mi pokhat chu tiang deuh tho chuan kan ngai boka arima tanga hria che sual engemaw ni ta se nu ma engemaw te pon nei o mania tin barbet uera atan na pokha hatia zutlak palawanga thipui tur ni ta se atan na kha lian tham lu tu kan ni lo han tal chhuat thei mai ang chi te po hi an in kan han muwa chulai chuan chu tiang thil te chu ni nge mo kan ti ve ni rin thuin mo khatila khan mo pulevi ni ching khang ka zo tang che khatia kalo thei mil de uleka khami barbet uerin a alo bat tang kha barbet uer kha khatila khan injam sa ani nge huan hung nan a huan nei tu ten lungrem kha fit som vela sang ani mo chuan lungrem sula chi chuan panan phuna i fitli vela sang le te hinia a then lai chu cheto a
chuan chulai ala thai nge mote khan ni mina bo de boka chu ani do mai a fit chu lungrem kha fit so min an sang vel angania barbet we kha fit li velin asang a hung na ban kha chu maro chu ama a barbet we ra tak kha chu I atla dul ve to tho boka I han tla pal po ni la mihring engemaw a rul thu la tla po ni la han in tal chua han in ham chua thei na mei ang tur chu ania chon kan ngai ta khanin nia in han mu ve tho boka enge soithiam chu har sa chong kan ring tho na chungin in han mu thuak dana khan mihring han in soi sakke mo hei ru han tliek ti te eng chi khan nein in se ve sim thinen ka tiang lam kha an forensic lam ti tur te po ni mai theya kan soi ve thiam che lova enge chung chu an chui tur postmortem na tur te po khan ninga achi chuka khatianga nga han khal han ti te chiam kha om lova soile soinu arim anal tol tu ka wang khan I an ti thei ang kha aneng lowa bula om reng po kha hara ke ni te pheizu kan lo om sona ati thang kha an ti thei kha ni maya khan an chi chuak khopa pong sual te pon ning em ti zong in an enin ka ria khami kha kan lo soi ve chuan a buai palang ti te kan la din soi tur po om em chung lo kan se thuit lo ani khalai kha rim che da vai kan kal sana mo antik ve dewa ti chuanin hemi chetan to aboral hun om po hi han din zon thei chi poni ri lo tin ani ni ri lo wani I chu hatia an zu hoi thak satlia zu engemo mai chuan zu mu mai po har khopin a om na kha oma zubi felo chuan ti mai ang a om na la ya khamo arim awang khan an zong an mel chik viak ta pon ni ve theya khat kha an zu mu khan ni mai amo an zu thlen himpon khu kulai mai khu an tia katia sesa ang deuh po khan kan zu mu thiam mai lo do ni atir po khan mo an hi che eng poni se ni e kha tual thi te lo ni chuanin kan pathian kan police te kan tlomai te chakna mangin chui chuak min sil nge se ti kha avan du thu samu ni kan te reng mai khalai kha chung report kan han siama ke ni te po hai kan han tlom ngai ram na chan chu ani na siat thei ni nge sela YouTube mang te hian tian vordar ula hi ke ni te pon kan du taran ni elaya siat chuan ni mang thin si lova an non omlet rungota kan lo buai puya ani na taka phei chuan kumin hei kan kum tan kumania ni kum lam khan kum tir lam khan kha chakma lampang anunal te accident awangin kuang pathum kan han vom chuak thot boka khalai khan lo buai te hi tian kan lo buai ve khom maya tiang hi chin chun zom lo ni theisela om tam lo sela ti hi kan du dan berani a hriat chuan ni sela elai we me ngai dana po buai na hi kan tong maya ti hi kan ngai dana ni a ala khan min the dar saka tianga hriat chuang nge chu kan chak kan du ve khop maya ni ne seita kangin ni kumlama te po kha me thia ruang kha tengkan charan ya kutanin lo buai pinten mani loka solam MDC lam te anan che suala in lo buai puya tuna te hin nia tiang chung chang hin mel thum khotlang soi tu te kan ron te pop fo chewa in hong tang ma hin mi lo dong song thina kan lo me matin chiat tok ten lo tuam lom na ya mi zowa mi zo kan ni nang po hian lom na thu hi kan sei lo thei bik thin lo anan sei po ni se te chuanin enge pulevi kha atlang pui chu mi nol puina kan hriat om ang tok chu kain zo main kan se chu ti rual chu nang mala matangin han ngai pui mo te ulik kha na tan te poisen tala ni mon soi du te nem le nei lem lova amaro chu I channel len tu de tan akan duwa chu I sulai so ni e kan veng ram hi trinity pel atang so ta huang go lu don thleng so kan veng ram hi nia eti hian
engemaw social media dangdanga te pawh hian I demna thu le engemaw hi a ri duh khawp mai a kan ram hi zawa kan enkol seng lo ti te pawh ni la tong mawi lo ni lo sela I tiang khan ka in veng seng lo hi ni bera bol hlo pai te hetiang ang leivung pai te tiang thei kan tong na sa khawp mai a I heta hian mi pui te pim khur sam mila helai hmun hi kan strict chho tul dona kan in man fu palani phei chuan kan in the dar viau tura kan ngaya chulaya chuan I channel lo en tu te a ril ru min lo nei sak ve ram mula sulai hmun so bol lo pai na hmun ni lova ti kha min hriat sak ram mula ti hi a brand sanga kan ngai poimo le kan vei em ani helai veng chung chuan mo chulai chun ni mai ro se ka soi thei a chu ole ni e kha ni min lama seitak angin ruang tu ti hriat lo ruang chetak mai in lo tuam hlawma ni zo kan ni angin lom thu kan sein tlom ngai na ti chuan Pulevia branch Uaime treasurer in kom na hun tha min siam saka vai ni chu kan lom tak zete ole